ka fanu kha sang ma ja haw pa ka pum hi nalutuk naw ka veido niang kom dan hi nuam zan lawania se sama niang atui bom te kein ka ria man mo dewin dam doina min kalpui vat mai te naw te kan nei hun tur ngak lel taxi kha ahun alo thlen meu chuan ka ham hai chiang kher maya kan nuin min vin vak vak ma sela ti tur ber po hreloin ka ding topa lukhama min lo vom pop ta ka chuan ka har chua ka taxi chula in arang theng berin kan nu chu ka hlang lut nga la man mo takin civil hospital lam ka pan pui nga la kong la ka kan tlan lai chuan ka ham haya talangin nau te kan nei thut don pon naw puan vel engma kan keng lo ti chu ka hre chuak vele loya ma se kan thleng chu ni tak mai awangin let le chi ni to bok si lo hospital kan thlen chuan casualty a chuan ka pomlut nga la doctorina en thuak thuaka now in nei mai don ani hi labor room a chho ngal angai don ni hi ti in kan nu chu kan chho pui ta nga la now nei na room a nor lu che chuan now puan vel la tur chuan rang theyang berin kanin lampanin ka tlan let le nga la in ka thlen chuan kan mamo zol pui chu kala khom ha zung zunga man mo theyang berin ka tlan let le nga la hospital ka thlen chuan nurse pakhat hian thlen pa khoi lo kal da ya fanui nei to nia nui sang alo ti chuan ka lim kher mai hei naw puan vel ka thei ngila la turin ka let le lo ko lo male ka tingal sok soka ka fanu ka rila ra ngei chumin pomtira ka lim lu tuk chu ka mit tuet la hialani ka hlima ka lom ema wang chuan ka nu pui chanchin lam reng ka lo ngai tu lo ka har chua ka enge kan nu chu ana ka ti chuan nar son a tha chi lo ma se ngai tom wak chu ni lowe thi sena lo nem deu lo male ain hliam dve deuh bok nen kan en ko langa a tha chuak le wat mayanga ti chuan karel ru ha deuh viawa ka fanu chuanin boite doctor ni veng cheo mi tran pui tu ni nge ka dunia ti in ka fanu nau sen chu bien ka phun sap sapa doctor ten thei to pan chu ta ka chuan kar khat nu adam do in chu kan chu san thei ta a kan nu pa chuan kan hlim ve kher mai ke hilal hriat puya kania kanu le pa te fapanei chun kani kum som ni kani hian kanu le pa te sumuk sidena ka chana wangin tuna chuan kanei chun chu keima ang tho van lai tla ang mai chung te tia soitur nei ve to lo tho kanu pui nun siami le kan fanu nau sen mai hin ni to ni kanu le pa te om lo nuwa chuan le khathiam lo ti taka ka thil thiam ve chun motor khal chu izon nan mangin mi taxi ka khala tlerol te anu pui nei kania wang hian ka rel ro pui tling lo ve em ema kanu pui hi mei che fel le pui tling tak lo ni lo sela chuan tun ai hian kan khosa ka har sa jok nge yang kanu le pa chunga khan kaloin ngat thin em bokani kanu pui le ka fanu mu hil sak sak chu thlirin kanu le pa te khala dam ve se antunu hin vado don em ti te ka ngai tu a nun siamine na kanin rup zana min hauna sat zia tele kan hlim ho thin zia te ka ngai tu a mama in la nau pang lutuk nu pui pasal nei rol point la ni lo tru atlai ma hian in da let mai hi thain ka ria kan nui na ti lak lak chuan ke chon nun siami chu ko ta von sakin kanu hona tur chung te nei to lo kan ti ve thaka hok femin en pa hian enga alo ti thuaya siam te chu lo in sut fai faya kanu siam te hi anu le unau ten leimina wangin an boral san to a apate te na oma ma se apate nu puin ati du da theilu tuka apate lain an nu hla boksia kam mu thei to thlot lawani kanina hruai luin phal lo chuan ke po ka om lo mayang kanu en pa chuan ka ti ve pang panga tongkam ka thiam lo ema wangin siam te ril ru ka tina ang ti po ka hre chang lo a chanchin ka soi ta phong mai khania siam te chungchang ka soi chuan kanu chu mei chulung no ti taka mi tuinen siam te chu ko in tuna chuan nu le pathar min nei tonia kan fanui ni tonia ti chuak ve tange nge ni kha ka pa chuan he tiang te kan ni don tak sia chuan thu phat choi tur palai te po minga tir ve hrim hrim te nga yom sia alo ti char chara
atu ka rem to ruatin palai tu te chu som ngala palai vakal zan chuan apate nu pui chuan khatiang mi hura man po kan dong du lo thang in thang ro se lo ti ze kan i oma ka pa chuan ani nu an du lo chu ke ni in kan du lom ti in man le mol point hlan ta lo chuan kan cheng dun tangot mai ni kanu le pa chuan an duatin fanuang tak takin an ena keipo ka hlim thin khop mai chuti hlim taka kan chung ko kanom lai chuan kan rin le be sei phak lo mangrama po kan du lo tur chuan kan ma mi lo muak reng chuni in kanu le pa kapu hre reng na lungphun nan kal chu ano ho konga an sumo chuan na chu kham sang taka hian a lo tlan liama lau thong takan chanchin ka ngai ven lai chuan nuna chan te zingan lo tel ve ve ni ti ka hria a kan inan lo hole dan chuan ril ruatin atak zetani an tharau rau san to taksa chu chulin an mit valkal to te chu enin trap lo thei zia zang kan ni lo zana le tim na nei reng lo chuan chhon tu om lo hming lam chuan kan aulom loma kan nu patana le ro hluber kan le pathian nei chun te chu kan chan ta mit tui hian ko kir thei sela chuan ka mit tui chau po hian a ko kir le ka ring hialani thing ko kal thar lam taka kanu le pa ming chuang chu ka en wangwanga ka mit tui chu ka dang zo ngang lo siam te chuan min ka in kanu le pa chu kan mang tha ta ani kha kan fanu anjela lal hroi tluang i po kum so ma lo ni ve to a tuna hian pol li lai lo ni ve ta reng mai kanu le pa tiang mai na ni lo hi chu fa kan nei thei ta reng lawa pathian in kan en kol thei tok min pe ni hi siam te chuan ati mai thin kanu puya ni lawang ti hi ka hlau thin khop mai chung ko pa berina chung te chu thlamon thin ani nga ya thai boy min ni tir pha mi si lo hian kan chung ko hi chu min thlamon ne le thung ani kanu pui hian siam te in hun rei taka tanga kuwara ain thel hlo ve thin na sum le ka hlo tlem alo da that ru thin te chu phorin taxi second hand kan lei ve ta a kan hlim dun kher mai kan fanu tan rol od reng in kanom to bik lawang ti in mani taxi ngei han von ta ka chuan kan kho sak te chu ziom chho ve tana amang a ber chu kan ni to bik lawe angeli chu skula hruain kalam le boka atam thiang bera kianga kanom thinani kan mangaya kan duate ma wang chuan poisa tlem te nei chung po in kan fanu chu thom no thal kan nei phak to kang le fai tak kan hak ti renga chome man tlom te chu tui ti takin kan nei tang thin kan poisa nei tlem te chu ren taka mangin kan fanu thil ma mole o chu kan thei chen ero kan ti sak ve thina atan chuan zirtir tu thu hril tu chu chhum tu le a thian ni reng kan du ni kanom na hi venkil khor dewani wangin kan chung ko hian kan in kom ngein midang hi kan ngai lawani bera rual po kan pol tam lo khop mai nikhachu ka taxi khal lai hi ka lu lo hai thut maya bang ka sudota ni kho sheluin ke chu ka lo omani ome ka harle chon ka nu puile ka fanu chon mit tui tla par chung hian me lo thli renga ka in thing har thuaya kan nu chu nge thil thleng le thilom zia ka zota damdoina kar khat chuang ka om to thule motor ka khalle thei to lo tur thu te chu min hril ngala kadamanga ka khalle thei mayang ka ti po chuan doctorin itana poi thei ipuma tha to lo lu tu ka ti lo ma lo ti le a ril ru ha kher mai chutiang te kan boru ka ni le tak zela chuan thlathum lai hospital a chuan kan om ta a kan hospital om na bil pek tur po kan nei dai lo wang chuan kan taxi po chu kan ti ra langai ta hiala ke po chu mi in sakna ten hlo fa in chutiang chuan ei ka zong hani taber trum khat chu avoi khat nan ka fanu chuan thil man to tak min dil ve ta chunia ka lei sakang che ka ti to wang le ka fanu thil o ani wang chuan ti hlo cham ka phal si lawa ka ril ro aboi tak zet thung zana chuan anu bula chuan kan poisa nei zong mi lo pete engzan nge om ka ti chuan cheng sang thum chu lo la tling ve shama mase ka fanuina o kha chu hei hian ala dai si lo kan ril ru chu ha kher maya siam te chon boite chu ka lo hril fianga min the thia me mang iril ru ti ha du su tin min nema atu ku zing ka tho chu ni jan ko ka thil ngai tu ti tur chon ka chuak ta a
tlaya ka ho chuan ka fanu chuan min lo chiao au vata ka fanu hi ka chuanga ka lom em thin ka thil khai chunga thilom hian en te ka ti chuan phur takin en vata alo lek chuaka atak tak ani ema pa ka van lom tak pa zong ai felbertin min lo kwa ngal chunga anu lama chuan tlani na phone thar nei thu hrilin a phul luaya chumi tlai chu kanin chung chu re lo kher mai kan fanu hlim nui ri le auri chuan kanin chung chu lu khat ne em bokani kan nui ro ngai a tha che lo ni hian a langa zan kan mut na chuan angai that lo na chu soi chuak ta renga boitei pa eng ting ei le sak thei mai a ni zan khan kan poisa nei zong po khana dai lo ti kan thre ve sia nang hi thil thaloi ti te ni lo mo ati chuan kan nui ringota chu tiang in ngai that lo na tu rom hleinem thil thalo ka ti hleinem kanu le pa ten an ro em thin anin nei zung bun rang ka chakha ka tiral tamai kan fanu hlim nan chuan an ni pon an ui ka ring bik lo ani ka ti chuan kan nu chu hui papa min hau zui le nual bok hun aliam ve zela kan fanu po hayar kal to in pol som pani rizala lo chho ve me chuan kan lom na po fam kim ve viawa lekha thiam thei takani wangin top 3 a alo lang ve le hlola kan chung ko lom na chuan wana tong hi lo me chumi tumero chuan anjeli chu alo puitling ve deuh to ni nge yang zirle zela tur hau tak tur zia chu thiam ve to nge ni engma min di lawa a hring nun bula tan ve tak to don ni hian kan thria a kan lom ve viawani eng tin emani chuan harsa takin medical college sakanin admit ve theite rama kan fanu chuan hun rei tak chung min kalbo san tur chu hre om kan ti in kan huphur viawa mase anau pante ta tanga ni tir kan tum doctor ani theina na akal kong poimo takani miau si akal ma jana chuan kan bula te mut puina nu chu mi tuet la rengin ka hria angeli po chuan a hnem keu ke ranga thiandang em po kom lewa chung kwen kom kan ni wang hian kanom sang tur chu kan huphur tang vekani in then len turo mang zia zangina tu ka po chuan mit tuinen kanin vai liam tange nge a kanin chung te chu ruwa khuai hian alang maya kan tel lawa om theilo kan hlata om ngai hau lo kha tuna chuna lo puitling ve to hle ni hi ka ti ta vonga chumini atang chuan phone a ba ka o kan hrelowa thalak te enin kan nu phe chuan rule fai thina ni e kan nu hi te mom lem lo ani chun a fanu hi a eng kimani miawani kan fanu nga em chung chuan kan hun kan mang liam ve zela hun le ni te liamin kum te aveya tu khachu angeli phone call ka donga phur tak chuan anu chu kawin ka chang wata hello boite ka ti chuan pa kanu ne kha ka ngai tak zit chawnia in telo ompo hi kumaliam to kala hre thiam thei chuang lo trap deuh pur jung hen lo ti a boite nge ni tai tra tak ma ya nu chuan lo ti wata nu ka ngai to cheu in bula kom chak aron ti deuh trowa boite ngai zong te nei ve to ni mo anu ina lo ti da ya mak ka ti viawa nu ka pa ne khan min house o kumin kumtir khan kan zirpui pakhan nen hen kanin zui ve dewa mache kanin hawa aron ti a anu jon phone chu keng sonin anin bezui ta da ya anin nem velin ka hria ka ngai tu a ka lung chu oil vak lo na chungin ka fanuang rual kan ni hian anu nen kanin nei to ti te chu ka ngai tu kira ka thinrim na chu ti dain alo hun ve to tho lo male tin ka hriat tok lek chuan ka phun de zui de sapa kan fanu po final year alo ni vereng to a kan nu pa chuan kan phur to viawa zan kha chu angeli chuan min lo bia a hostel fee sing riat chu pe ka ngai thu min lo hrila kan ril ro ha dun kher maya engting he tiang zat poisa kan na yang ti in zan po kan mu hil theilawa siam teila bang lo kan ril ru chu ha dun tak zetani mase chu tianga ngai tu na han sen reng ta ka chuan ngai tu na thar ka nei ta a hospital lama chuan ka kal le tangota hospital atanga ka ho in chunga lu pa chuan kan nu chu ka kowa siamte lo chuk te hei poisa chu ka nei thei to nia kan thun hal don em ni ka tia man mo takin pin den atang chuan lo tlan chuaka
engi omzia engtingi nei thil thalo chui ti lo tro ni zanai lo ho bok si lowa ril ru ha deun ka zong na sa chelom khoi ni zanai oma lo tinghal borbora siamte kan fanuin zir chua theinan nimin khan ka kal ka shala ni zan khan hospital a khariak tlangalom tia thu omzia ka shilta ka chuan a trap chua khoka ifanu tan hian ieng ma hi ui si lowa hetiang em hi chuan ti ka ringam lo ani tin rilru na tak chuan a trap vongvonga siamte intiharte engki ma thleng turang chu thleng vek to tholom siam tha theom to chunglo tro boite fi tur po chui thonang I chuak dun ve reng tiang tin ka thlema pase boite shilmi song che kan sum nei dan hi ka ti zui boka kan chuak dun ve ta a poisa te chu thon felin in lampan chuan lim takin kan ho a graduate huna chuan kan re theina zong zong te kiang ve tonga doctor fanu kan neyanga doctor nu le pa kan ni ve to don sin ti in kan suang to na te chu kan hlimpui ve mani chutianga hun le ni te kan chiar liam ve tak renga chuan Angelita graduation day lo thleng ve ta reng maya kan nu pa po chuan kan phur dun hle maya kan fanu lo ho hun nga kin kum tam kan lo mang liam ve to a alo ho ni tur lo thlen meu chuan kan phur lu tu kani ber a mel mu hlan ngak lel takin kan thira ma se lo thlen tik reng ani si lo ni leng po kan nga chu tak lo wa chuan an lo ho hun turan chuna niang tin ngai thalo tak chuan kan zel din tangota ma se zandar sari lo rik chuan kan thil hriat to zonga hriat nuam lo le mu mang ni se kan ti ngoi ngot chuan min deng ta a kan fanu te college principal chuan kan fanu apin da nine o hlum thu le police an nga mek thu chu min lo hrila chu thu chuan min thonga min ti ham hai tak zetani man mo takin an college lam chu kan pan ta nga la zinglam dar thum vela chuan kan thleng ve ta hlola police chuan lo la thla in keima ni min lo nga ka kanin sum theilo ani zana kan hrelowa orol top topin kan awa ale khan hu chia police min pek chuk ka chiar ta a ama sa in kanu le pa teu min ngai da mang cheu min mangai tu in be se yang kani ta silawa he khovela in mangai in fanu hian mangai ka tong ve a ka hlimin ka lom ve hle thina min duatin min ngai sak awangin ka ring to ka ring hlel phal ngai lo ani a fa hial ka pai ti ka hre te khan ka hlima ma se chu thu ka hrila tang chuan a om dana dangin min hlat ta tel tela titlatura min ti la in ka phal bok si lawa tuna hian ka puma hian naute thlani mi lek chu nun na nei na om ve sin kanin mille mai ka rin lai chuan ka mai chuan midanga kopti ka hre zui le ta bok sia atel lawan nun man le son pom fanuin nei tur in za na khuwa ti seitu kani tur hi ka ngai ngam lawani min ngai dam sha mang cheu pial rala in kianga om ve the ka chak tak zetani ti alo ziaka engkim mai chowan top chiang tak em Angele ruang chu anu chon pomin boite email mu hlan ngak lerin kan thir thin se a kan bula omreng turin lo ho to doni motin kan lo ngak reng che sin tiang hian min kal san don ti hrele chuani hlata kanom hau lo turania itelo chuani pa nen hian eng tinge kanom ta kang enge tinge nangma mai tu te min theng hil tak mai le ati vongvonga kanin kan thlen pui meu chuan mi pon lo pung khom thahnem to viawa kan fanu thi dan run thak lu tuk chuan ka thin lunga tina ngoi ani thlan vung thar tak chunga cross in phuna chuan kan fanu Angela lal roi tlong ming chu chuang kala en wangwang pa chuan he khovela yom to lo ti shareng chungin ka thin lung hena zong reng chia be sei chungin kan trap fowa khovela nu le pawan nei ber ni turin nang kan nei chia khovela nu pawan duai berte zinga chiar tel turin min nu chia le ta sia mituinen kan zui zel che hi du danem ni kan zona chang tur che pon wana yom to sietro anu nen chuan tlani tla tur chu kan thlir wangwanga kan pathuma hlim taka kan thlir ho thin lai te chu ril ro lo thar le thin ni chu tla a alo chuak le mai thina ma se kan fanuero lo let le ni aum thei to silo
kanar simu masak ber chu kan fanwe mati in kan bemol mola ma se chu ar si po chu ralle mai bok si khoveli kan tan chu na ruaka kanar si chuan min kalbo san tani thlani khatle kilo mangai man wangin inun zong lan phal lo la annun zong kum tam takitana lo hlan thien tuinu le pa teril ru tur ngai tu avela i mai na ti na chea sheomi tiang le i mangai anata sheomi tiang khan inu le pa te po anna ve thesin min mangai lo tu te tan ni lawin min mangai tu te tan inun lutang che